Chỉ bảy vết của lệ Giàn in cần biết time story atan chuan Thon thu ngay nom em mấy Vendetta mit thi thấu lệ chân chin kan ngai thla anga he thon thu chak tu hi Marie Corelli ni in mizo chonga leting tu hi Puarel rona ani he thon thu hi a chwana rei to veu na in a ngai nom lai na la ngai nom renga in lo chiar to te po ani mai theya amero chu min han ngai thak sang le cheu tur khan tan som cheu ni ngai thak lam ve kule Vendetta bung khatna ke he thu chak tu hi tlafam daira chang to nu kani a thi chiang nge kani ti fya nu a phum kani he a kan khwa te in zo chuan sang khazria somria pali kuma ne busrama tui shileng tor tu te jing mi kani thole kan bi pu te thlan ro pu ka zal to kani sia chu an shil the chewang cheu ni ma sela kala nu chat si kum som thum hen hu to in ka thisen za ma te chuan thisen lum ala luang renga ti anga chal to le tlang thang to ma ni ila pawalai tha le shui pu in kaladama riru shi omlot wa nga ka tak khoi molai lai lo dang lapta ti lo chu ka pian manga chete po in dang lam na ka nei chuang lo amai ro chu ka samdum thatak tak te chu akir moi nga hin lakir moi ma se alpine slanga bur ang main awar zauta ani doctor pakhat chuan ka chal sam chuak an en bang fanga I bor som wang ani mo a han dia pakhat chuan ri rum thil thu a thla phan na satak I to kani lo mo a ti ve a pathum na chuan ni sa I tor na sadwal wang ani ange ti in min zot ve thung ma se tuma fu ve in ka chang du lo chom khat ero chu doctor thiam tak pakhat ka tok fu lawa ka chanchin chu akim changa ka shil chuan at mai po ol tur zonya min ti hiala chu mi hu chuan ka soi le tangai re lo ma se tu na chuan engma lo thon tur ka nei to lawa chu ba ka karilu shom na le kalung ngai na chong chung chu chem kyan ang duak alo ni theina turin ka chanchin chu ko ve sha tan ka jak mot mayange thi to nu la nung si engtin nge chu tyang chu a om thei in ti cheu karing amak te tiro in chung te an thi chiang nge ni ti in sha du chuan an rang chu a halin hal nge ro chu ti lo zong nu le te hi arun nei rawange athushima in hal hi alo chaber mai athyang hlim si a him thak bok si kan chung te kan ui ema adir chawin kan ui te emo ruang ti boral nan po pia le thimrun in ka tir ngot ar chuan in halral chu a thazok nge yang pia le thimrun tumpi le changpat le hnoi lama an sheileng te chhun rol zong thin te samim ti puarna tur mai ani nula mel thatak tak te ruang po an swalawa eng ang mi chak le hwai sen po an chwa heklo amai ro chu Christian te mithi in pum dana hi chuan chu ai thom zo kalo om chu an thi chiang lo palang ti hi ani chu wangin chung te ruang chu halral ze tura lo ni chu ti lo chuan lazara ang khan thlan atangin an lo thau le anga mangai te hi arun phut le palange chung te boral ta ngai tak tak le sun tak tak ti chu kan tem ne si tuna ka thusoi tum kalau chan to anga ke Fabio Romani tun nai loka thita khan kum khat chunga ka chunga thil lo thleng kan chui chhuak don te ang kum khat lek ani na a lungai na le mak an na tir in cher chhuan ani awangin rei ka ti hle a kum khat toi te chuan ka thin lung hi chem te in arun bita tun thlengin a hmam ma chang chuan thisen alafar rengani nu le pa kho sa thei tak shin kani awangin mitam berin an tor le ve em re theina hi ka sheve ngai lawa som paruk kani lain kapa Count Filippo Romani chuan
sum tam tak in ro pui tak le chen le rual char sen lo nu che in min mau ra sana ka chen le rual chen khat te chu an tha em a ma se ka sum le pai zau zai chu ka mang thiam lo palang ti min hlau sak chewa mi lo I sik tok la bau lo paisa khel anga zu le sa ne nom si polin a man hlel anga a chen le rual te laka po hian a in tlo ping ve kang ti tok an tam hle a ma se wang pui po chang lo ila an rin ang chuan ka khosa ta hop lava Neapolitan ni ma ila thil swale nung chang moi lo wat na hi ka pian pui ve tlat maya ni van tang khosa anga khosa thei tur le chelam thalama mi bak son bik lo tur hian karil ru ka siam tat china kapa in sai lung wara sak trafil ran mai Bay of Naples chaklang mu choi vel chi pa chuan ka chenga ka hwan te chu pangpar moi le thei chitin reng ni na khata chung zinga chuan Nightingale saba te chu chorthla eng lomin moi el khen mai hian an sham china ni puisin satber lai po a du hun huna in wal thandai nan tui kwa thyang him lu tuk le wa phing phi sel su na mun a om thia to a su ina chuan le khabu le milem moi chitin reng nen ru hadam takin kum engma zat kalau khosa to a chenral po ka kha le mei chelam pang ero hi chu andika dikin ka kom me ulawa ngai to po ka ngai to ngai hek lo nu le patam tak fanu shal rwal nei hi chuan an inale turin min som pau china ma se ka le ka bu chhar den mei che kom ne lo tura min ron tlat awangin ka kal du ngai lo ngai zong ne ai chuan chan chan ne cha in ka ringa chu wangin chan kum ngei em Guido Ferrari ka neya ani po chuan min ngai na ve em a mei cha ka uksa khau lo mei chu ka chan Guido me po chuan mak min dia fabiao I are mei nula mui Rose Parson no chek maya zuthum tui tak ifo ma chu bishing nunnom na item phadon lo lanu sakrang wanang ipoma an mangai na thil pudet te chu I om ngeya I hin saknu a chau ani nula chang ne bel anom sia te isha don ni heng I le khabu char chin jak tu te hi song mi ang lo pan lai mi molan ni hi an thi sen po hi risik ang lek ani ta ve ang hetianga mishing de lo man tu ber ngai nep zirtir tu hi chu piang lo se an hi tho zok tur ifin na zong zong khan han ngai to ve te mangai na par tlan lo hian itar thi mei do nem di min ti china ma se chang lem lavin ka nui san maya bara ka khon du ngai lo naw pangte ta changa lo in kom to chin kan ni awangin ani chu ka mangai em a anu le pa in an thi san ma em awangin ani po in min ngai na ve te a u naw pyang hun po heti bak chuan anin mangai ka ring chuang lo lem jak lam hi azira e zon nana mang thei kopin a to tinga tin ke po in ka thei ang chuan ka pui ve china kan in ngai na tun em awang chuan in chan that na le rin om na mai lo chu alaka eng ma phut ka nei lo khovel hian atung chawa kal to phot chu eng anga nutlang le saidam po ni se lim taka om kum khwa thei hi an om lawa lim lai ni le lom lai ni ten mual an yama ke po changa lim le thamwang taka Naples sa ka chen lai chuan sang khat zaria somriat pakhat me thlatop lam hian tlai khat chu ka chunga thil dang lam tak alo thlengta ka chan pa Guido khan rom kholama minzin bausan awangin ka khohar chu ka longlengin tuipui kam ka shuta waw kam ka bathlen chuan ka khohar chu om ngai na ka sheta manglawa longpu then khat ka longa lo chuang ve ta chu waw ka ma chuan mani se moi chana ti ang shimin an nuam ti na lama chuan an bilbau ta dia ka ma se ke chuan limna tur khopreng ka mu zau ve ta lo chu wan chuan ka him theina tur dang chungin khopui lama ka kir le a ko thlera chuan kamal kal ngau hawa
chutia kawtler kawng pakhat ka zawh ngauh lai chuan zairi ni awm tak hi ka hria a ral khatah chuan kawrfual var ha ni awm tak hi ka hmu a mari thla ani awangin nuna thianghlim sawimawina kawng zawh an nei ni ngeiin ka ringa tichuan hun khawral pa in ka lo thlir renga an lo hnai tel tela an zairi pawh chu a chiang tel tela puithiam ten ma an ron hruaia rimdui chitin leh khawnvar nen puitling leh naupang thahnem tawk tak hian an ron zui bawka chutianga mipui innawk nulh kar atang chuan mitmei awmze nei tak mai hian min ron det chawa chu mitmei chu chhumdum kara arsi eng tak lo lang ang mai hi ani a biang te chu rose parbul tran tir ang mai hian a senno chek mai a hmela chuan hmangaihna zawn cham hi kai kim chiai hian a hriata ka en zawh pawh chuan ka en leh thina chu mitmei chuan chek den tluka rangin ka thinlung chu a han deng chek chuai mai a awm ngaihna reng ka hret alawa chu mitmei putu chu mihringa pawh a chhiar tlaka ka ngaih lo leh bara ka khawn ngai hauh lo meichhe zinga mi ani tlat mai mak ka ti em mai a ama chu kum chawm panga atanga chawm paruk awm vel ani a voi khat mel mai pawh zawl ei di tha el khen tukin a thinlung chu a fan chhuak ta hala kawng zawh ho chu an kal liam ta a mahse chu hmeichhe mitmei mak tak ka tawn lai hun chu ka dam chhungin ka theih ngin leh tawh ngai na bang keini Neapolitan mi hi chu ngai zawng kan nei tawh hi chuan English ho anga han khek ro tui vel leh han in ripkhatlai mi kan ni lawa kan hmel duh zawng kan hmuh fu hi chuan in nei kan peh nga zen mai a amai ro chu nupui pasal in nei chung changa kan fim hur lo ve tihna chu ani chuang hauh lo chu nula chu Florentine noble dalam tawh fanu ani a anau pante te tanga convent tha leh mingthang in khwa khirna tha hnuaia sei lian ani chu wangin convent bak chu khovel hi in ang tak nge ani reng a hre phalo a hmel that zia leh thianghlim zia chu mai chama pangpar mawi tak khawi nen ka te deuh ber tichuan zoom thladawp lampang chuan kan in nei ta a kan in nei fel hnu chuan Guido Ferrari chuan heti hian min fiam ta a Fabio ka thu i oya tuna zet chuan mangaihna pathian nu pindan thianghlim chu rukin lunglu thaber chu iruk sakta ani hi pangoi chawi tak hi an ngal ru hrep duh reng ania a han ti a panupui chu ani telin ka duh tel tela thil dang reng reng ka ngai tawh chang tawh lo ka han en thina ka hmangai zwal deuh dewa a mit meng mawi tak mai chuan ka thisen zam hi a fan chhuaka ama hmangaihna ringot chuan ka khat tlat mai a mahse reilo te a ka duh zia chu a hre chhuak thuaya atan chuan chialo in pe zo tak ka ni ti hria in ka si tipna lai tak mai chuan min man fua a thu hnuaia in dah ta thuaya tun hnu ah hian khang hun lai ti kha ka han tlir tui chang hian a ka in ti in ka ril ru ana bawng hung thin ani chia la taka mi pakum som ni ral kai to phot chuan meichhia in mi an bawal a thei za le mi huai sen le chakber te tha le hrui pawh an lak bo vek thei za chu in hai ka ring lo then khat chuan a hmangai ve lo che ani ang chu in di theia mahse min hmangai tlat se nupui za a somkwa in an pasal te an hmangai ang tluk hi chuan min hmangai ani ti chu ka soi ngamani kan in chu anom em awangin thenrual ten han chuan kainan an ron hmang ve thina ka thanu pawh chu a bengba in rual ko mathiam boka paklo reng an om lo ka chan pa Guido pe chuan a fakwar chuanga ke pawh chuan kalo chuang der thin ani che kang chu kalom thei hle thin pangpar mawi tak tak te hi a ron hmang sak thina varnu ang maya a en awang chuan ke pawh in anu tra anga ka ngai saka rin pawh ka ring em thin mangai ber te ne na in nei ba ka sum le pai le chan tha tak tak ka nei awang chuan ka hlim ne chu a fam kim thokhat hle in ka hria a vendetta pung ni na
sang ka zariat somriat bali a Naples rama nipui sen sarap thak zia chu tlang shat ani a chanchin butin te chuan a hriawm zia an hrilfak thewa chuti nak a lai chuan hri a zonga hrirap thlak ber mai tuishi alo leng le ngala naw sen piang hima tanga pitar putar thlengin a hri in aman to phot chu kothlera te an tu top maya an ruang te po anin hlom seng lo ani bera khopui chu alum zual le ngala nila chu asathian asarum rut maya tuipui te po chu an kang chat zodon ta emoti tur khopin atl sir thei chau to a chuti na ka lai chuan Vesuvius tlang kang chu azwa sau mai boka kan hwana Nightingale savasha moi em po kha an sham be to big lo ke ero chu tlang chip ngu choi vel chunga kani awangin ala shom de chiam lawa tin chu hi thalo tak laka chuan kan in ve nge kan tia thei pato pin kan in ti film khura chenral te ina po kan chuang kai do lawa kanu pui po chu a mel that wang ni bo engma eng to de chiam nei ni omin alang shi lawa tin kan kanu kum ti mi le stilai po chu adom ngain adom reng boka ka chan pa guido po kan nen na alo cheng de a kan chia lo te chen chuan khopui tlo kan ser thlata tin eile in tur po chin tok nei lo khopin kan film khura chutiang taka kan in bona wang chuan kan dam thei biao ria a mel that le kum nom ba ka kanu pui ni na I chuan zai athiam em boka azai chuan min oi mu thina kalung oi te thin mai guido a phei chuan hasak hi alo zom thina tun thing hian an pania an zai dun o te chu kabenga ala cham reng nia Nebusa chuan August thai hi alum wang lai ni a an tuishi la chuan kiana hnekin zwal lam apan ta deuh tewa arab thak zia chu soina siak dalo nula le tlangwal a hri in aman rei lo te po hi an beidong zo to a chau thu baro a dam chung hun toi te thei to pin am tiang ti in swalna kurpui lama an in lu siak taringot meya thalo he ma se handem chi po an ni big se lo tu khatsu kan nau te stila iloma ka thut lai chuan guido hian Fabio mi thatak ilo ni e ti in ka kaupiya chuan arun wala ing aya mo midang aya ka thatna chuang hei nem ni chung hian ka ti a ani chuan mi tamber te anga midang te rin le na in nei be hau lo wang hian a ti a e chuan chu eng iti na nge mi te karing hlanga mo ka han ti chuan mai china Naples kwa hi rin le na in a khat to a mi fel lo po chu rin le na hiam tor lo te chu an to hlei nem sa khorong bol tu te po minaran aya swal vek an ni to a nula tlangwal konga mirin te hi chu mi ale te ra an ngai to so kani chu wangin nang anga mani puite rin le na chete po nei hau lo le lim em hi an wang he don la bem ni Fabio min ti a ni nai chu no pangtet luka solbol to kai lo ani awangin eng aya nge karin helang ka han ti chuan nui deuh chung hian ni e adikalom ni nai chu nula na khat mon beng tlanga bur tlama saber luka warle lunglut lit fim aya thiang him arsil ber anga po phak lo ani alom nilom ni ati a e chuan ni che e kan ti sit na a hoi herle chizia chuan ngai ati thalo ang rekle chuan thil dang kan soi som ta a ma se a soi ang chuan reilo te a thil dang lam tak mai pachunga alo thing ta thoya Naples kwa shileng chu azwal zela July khalai muna chuti zat an thile ta iringot mai hi an chanchin thar nei chu anita ma se eni chung chu tin takin kan la khosarenga chuti lai chuan tu khat chu ka tho hun pa ngai aya dargar khatama in kathawa wan chung chu adai deuh be sein
wa ko thun ka tuma kanu pui chu kabula tui takin alam hu hila ani ti har lo chuan ka in cheya chwa san ka tum lai tak chuan tir tu ang mai hian ka han le lia kanu pui chu ka va en le khera ni dang song aya mel tha in ka hmu a thum lai kan in nei to na a tuk tel hian a mel tha swal tel hian ka sha a o kanu pui chu in nge mai si a iba han tha in iba han dom tak em ka ti bong bunga alu khama abak sam kirmoi tak thlep su a han sula tu emin ka han fo pa ti chuan ama ti har hau lo chuan ka chunga inge lo thengdon ti she hau lovin ka chwa san ta a wana ka wa bel chuan thi him po alo om deuh nge adai nuam don bia chutia wa ro lai pa chuan man lai mi fin ming thang la to a thu zir tir chin te chu ka ngai to a lungchol na lapana kal zel zai chu karel pala ral khata hian lungkwan sar evan ban hi ka hmu a chuti lai tak chuan mi na tak twar rol ni om tak hi ka she thuta atira chuan mi ani le sa ani po ka she sang thiam lawa ma se kan hoi phe nak chuan thezwar tu no pang pum som pati om mi hi phula hian alo to reng meya a khau ken chu thei tui chitin reng hian a khata ma se tui shilen laya e tan chuan adum fashion lo mel le loma intisiange ti a kan zo chuan kapu shichya in mi manani nang chu tlan kyang thwai ro kai pathian mingin ka nge na che e chu heti kani zo to a ka thidon roi ani meye I him thei lo takin in chasing wat ro kai min ti a mel tila chu a thale le ngala ma se lung ngai na le zam na in akhata ke chuan e taite in ti pachang ro khai thlapang reng rel chu natna na zong te hi chu shipui an ni vek nei nem ti hian lo umla doctor ka ba kau ta nge te ti a chu nau pang chuan mak ti takin min han ena a mela chuan alom te ani ti a sha theya lom tu soi a han tuma ma se a tong chhuak thei talawa ram sahyam chal chang ang mai hian na tor chuan le chu atat meya ke chuan chan pui tu ngai to tu chuan ka kal kyan san ta a ka hmu apiang ne na chuan ka shi sela ma se tu ma in min peng khon tu lawa nakin dewa chuan friends mi pakhat thi ka ba hmu a ani chuan chu tyang te chu a thi ani to mai lom hun phya thau hne na shilda arwang chu ba hlom se ani mai chu min lo ti sana ke chuan chan chhuak thei ma la I chan chhuak du don lo ani mo ti el lam deuh hian kan ti zuya ani chuan kapu chu tyang shi ka om kai mai tura chuan kala in ui dewatin ania kamang tha zong nang che ti in mi changa akal gyang ta a ka beidong thokhat te shipui len na ko thlera ni puisen sa noya kate mai chu ania ma se katana a hla om thei dan tu reng ka ngai to changlo chutia mangbo taka ka warak lak lai chuan ma se ozai dam tak mai hian ka fapa chanpui ingai lo miron tia ka en chau chuan pui thiam father dul kai thazet sut zaidam om tak in reng po a krista zui tu ti shat fashion mai hian shipui po china nei hau lawin mi chanpui tumin miron pan hi alo ni a til om dan ka shil chuan ka vakal ngal ange dam doi po ka kolania amero chu kan tai lu tuk palang ti chu a hlom to zo kan ni chu ati a ke chuan ke po karon zui ka lang che kha no pangkha boi som tu po a hmu lo kha ka ti a chuan kan kal dun ta a ani chuan ne pu sa hian I ching be na nge min ti a ke chuan ka in le lo om na hun le kan kho sak dan te tun lai shi lo sia le rap thak sia kan shat be hau lo thu te ka shila amai ro chu he di taka chan te mang ang po an chilo der du sel hi chu mak ka tingot mai ka ti a ani chuan ani khopasin heng lai mi te hi zong mani pasial hi anin tlan siak na ani a sa ko nei ve po hi an ang hlom lo atia ma se nang father ti man chawa ka chhal pan ngai hi aron na ria ya
ka tha soi tum po chu ka chhun zom thei ta hau lo meya ani chuan e chu Krista chha lo ka nia chu wangin heng shi hlom te po hi ka tan chuan engma ani ve lawa king lo te ma ila elalpa ming awang chuan englai po in thi ka hwam reng zo ka ni atia amang an to te lul nen chu tiang tong kam dang lam tak mai han sha chuan ka tho hwai meya lom thu han shil ka tuma alu chu a hei ta muk muk maya pot thler te chu a mu bir ta moi moi ni hian ka sha ka tu tu chuan pui thiam ban chu ka han wana tlema ka lu hai te a sia om deuh nu chuan pui thiam chuan eng ti chiange hi enge na ti a min zo na chu la deuh atanga lori chuak ni om hian ka sha kan kholum lu tuk wang hi ani anga ka chaw ka lu a hei min ka san meila sulaya no pangkha wangai sakpot meite o tham deuh chel hian ka han ti a pen khat mai po pen te thei ta lo chuan ka chaw chu ka thuta a pui thiam chuan min po balla ta kwal buk chile wa chuan min lu puya thutlenga hian min hata kwal buk nei tu hne na chuan pichua hey fabel romani kaun house tak ani a lo ngai sak tiang che sulaya chuan darkar khate molek vakal lok na tur ka neya kalau kir le thwayang I boy pui man chu a thlon ho lawang atia ka chaw le na a ni ko sheme alo chu kalami ri lawa kaun romani mo aba poi tak e an ri chha hian aman beta chunya innei tu pa chuan alo tia pui thiam chuan ruk ruka ni salutu atwar lo ani e shi ani ozong lawang lo boy som thale la ani mai chuti lo zong mi thiang him petira le acha bi bor tel lo chuan vanram hun inei ve ho lo tur ania nui chung hian atia chutia atia bang chuan kwalbuk beng tu chuan hlau deuh ani ang chu lukham arun la a mi han kham tira chuta pui thiam chuan dam doi mi e tira ka fapa ti hian lo chol ha da mang che mi thatak vek an ni a inau pang soi chu ka pachan pui ta nge kalau ki le thwayang atia e chuan zoi te hian father an chi pui chuan min man be ta emni ti in ka zota ani em long chumo lo ni ta ma se tangbar chalai ilani alom inga nge idor zo lawang ni laureng re su ti in min tong thamwana e chuan ka hlau lawasin ma se father lo thi ta po ni ila anat dan hi chu anu pui te na chuan shil hau suang che o tin ka rawang po kan in chu thlen pui suang che chu chu min tia theim ka tia ani chuan I duang nge chuan ka tia mang che atia chutia min tiam chuan ka mangai ber te chu an him thei do nia ka sha ta wangin ka ngai a thade hwaya ma se ka tong chuak le zo talawa ani po chu akal ta ngala aliam che ti chuan karil ru chu abai chan ta a walbuk nei tu le midang te om na chu ka mutak na a mumang ang de wai ni hian ka sha a chuta kan pui ni na ingei ve kha kalau ko a ni na kan pui du tak khonge kan pop le tiang che ti in ka han tal vela I pakhat alo kala kwalbuk nei tu ne chuan min chela min nem beta ti chuan ka tang pe lawa ti chua le a chan chuan I hi a chatta an tia an lui varvara vendetta bung thumna ka chaw tul tula thim cha tak mai hian miron tuam belin de muhil ta rai rai in ka insha ti chuan engma ka shilo zuita ani che kang chu ka han sha le thei ma sabera chuan chhum sen de phu thian miron tuamin ka sha chuta kutbor lian pui dumren ro hian ko ma hian aron chum dop maya ka shoka aron rek sui le ngala ke chu thei ba to pin lo tal chia maya chutia ka tal na lama chuan zoi zoi in ka lo che shet ani ang chu ato pa chuan ka har ta lo maya amai ro chu ka om na chu a che pem em maya a thim em bok si awang chuan khoya nge ko om reng ka shilo thok ka han na do na ma se bo ra khip tur po ka lo nei ho lo maya nakina chuan khwal buk le aveng tu te kha ka shi chhuaka ka chaw em dan le a chat ta le an ti zia te kha ka han sha chwa le chuan
nung chungin min phuma ka omna in chep tak po chu kwang ani ti ka hre chuak ta a ka thei pato ba ka han dal po chuan ka che hret thei chau ani si a kei pui thapu a du to ka tal thei ni ila ka in diril ru hle a ka ka le ka hnara thi sen chuak khopa ha a ka tal hnu po chuan ka kwang chu kala tal ke zo si lawa ka beidong hle mai ti hian ka thi tak tak mai don chu ani om si ale ka diril ru a ka mang ang em to a ma se ka be se na zong zong top nan ti tak tak ar patui hala kan ti a ka han tal le waka chu ta zet chuan ka ta na lung in thwa khat na chu ka tal hong thei da lau mai a ka lom hle na chungin thlan ba nga ya phum ka lo ni lo chuan eng tin nge le chu ka hreu le ta kang le ka mang an na chu a zwal sau mai a ma se van ne siamin ka kutin ka han da ba leivung min del tu om reng reng om lawa bawrak du ang top khip tur ka nei ngot po chu ka lom em mai a thim thama ka han thu hlol mai a ma se ka sil deuh thu ma ka du ang po chuan ka lo che hlei thei hau lawa ka han ngai twa le ta shipui wanga mi zatam an boral to awangin min phum tu te po chuan kwang tharai po ngai twa man lovin khoilai thing phel chiawa emo an fum khom anga an kil pum nok nok anga min phum tamai ani ka ring zui ta ngala kwang thadeu te chu han ngai twa man se engtin om tak imo ti de in ka ngai twa a van nei ka in ti hle a amai ro chu khoya om nge ka ni ka in sha lo awang chuan ka boi don chau mai a ato pa chuan pui thiam hne na khan ka ming le in le lo ka nei mun te kim chang taka ka shil vek awang le ani chu pui thiam fel tak ani bok awangin kan chung ko thlan rawa nge ka ruang chu thlenin min zal ni in ka ring ta a romani chung ko hausa tak thlan ina chuan ka pa ruang kha an phum hun ber ani ti ka hre chuak le a ka pa an bui lai chuan leirol te kalani a kanu kwang te chu ka va mu a ka hlau zia te kha ka ngai to chuak le a chu thlan nge me a chuan pumin kom ve ta chu ani phot oma ti te in ka ngai to a ka chim wai me a thlan kong khar an kal ngun zia te la ka hai bok si lo tin kong khar bula chuan thom po va nei te reng ma ila thlan mal en kol tu pa in a that teu awangin van nei thil thu a alo kal hnai rem chan lai te ani mian lo chuan a shephak don teu bok si lawa shephak te reng ma se thashangi moti in a hlau let linganga kong khar o zong aron hongam to don bok si lo ti a chiang sa chu wangin ril tram dang chara thi chu ka ma bak ta reng renga chutia in ngai to boy tak chung chuan ka han ding chara pheikhok po ka lo bun lawa ka kor hak lai le ka kor honga rang ka chakchi alai kama ka nupui le ka fanu thla chuan na chu ka lo in bela thim thama chuan ka han chu ta ka han fo pringota ka mitui chu atla zoi zoi maya nina I hlim hmel ka hmu chuan ka dang khovel hi apar china nun hian tutna anei chin kha khoi nge thei top kan chwa te ang tuna hian ka nupui du tak nina I chuan khohar emin mitui nen kan in chung dung te kha awang hneng om sia o ka fanu stila itak kha o engmala sheve om silawa han poma han sep le der te ka ba han sak tak em o ka chan chaber le rin om lutuk guido akha awa han twar na ruwa em he thlan thimata hi ka chwa le thei lo chuan an ba lom don em o min lo lom dan tur ka swang to thiam lo zo kan in nuam tak chu in chan that na le in mangai na fam kim chuan akum khwa to don ani hi ti in ka ngai to a chuti lai chuan ri eng emo thum deuh bulbul hi ka han sha a voi som le voi ni thlengin ka han chiara bek in dari ani ang ti in ka han ngai to chhuaka chhun nge ni ang zan o ka tiril ru a ka ina tanga ka chwa hun ngai to in chu dar som pahnih ri chu ka chhut ta a zinga wak chhuak ta ni a father ka hmu hun kha dariat pel shet emo ani anga tin ka lo chawa thi chonga ko om lai kha chuan dar som pahnih lo ni ta se tuna dari chu zan lai dar som pahnih ni nge in ka ring ta a thlan thim ani tho na chung chuan
zan lai ani karin abang chuan ka hlau le zuala lau te ma ila engtia ti ngai na si heklo chwa theidan a mial da long mo ti in ka han tol suna enge mo sham ri ni om tak hi ka han shelo maya ka phusoka ka hlau awang ani che gang chu ka thin pu chu asu khian asulup dupin ka sha than fim hian mi ron pal ngal lop lop boka chu thil chu aron sham le china thazab ri ni om tak tak te ka shele ngala ma se ka han sha chan hu chuan chimbuk lek alo ni a mun suna wa vel tumin ka han dap kwala ka bul luka chuan kwang pakhat hi alo reng mai lo ni in ka han dap fu chu ka phusoka in lai ni ka ku chu kalak ti po ka sheman lo ka pa kwang nge ni ang ka nu kwang o ti a ka ngai to lai chuan an thu le ri china wa kwa le ngai na po chu ka shelo hle a ka tuila chu a hal te to mai boka chu wa chuan kamang ang chu ka han ching chi a o pathian gil nei ber heng mi thiang him o i tharau i ko sakte ming hian min kho ngai turin ka nge ne che o kanu i chen na a van tir ko kha mi chan pui turin le he thlan thin taka ta hi ni shwai chuak turin mi han ngin sakte ani lo le he tyang shom rap thak hi ka tor re lo nan kanun na hi la thwai de se ti in ka chap chuak ta a ka o chuan thlan chung chu a khok rum maya chutianga mang an na sa chuan min na tlak buak ngai lawa chu wangin chutiang lung ngai na chhum jing chuan min tuam reng chuan rei lo te a ka a ngal mai theyang ti po ka ring hlel lawa e in ngai to boy em lai chuan Nightingale shamoi fashion mai hi ka han shefawa chu chuan min ti har songa remra dan thar mi sha chwa tir nge a Nightingale sham na lam chu pan ka tum ta a thim thama chuan zoi in ka tol son sheta ka chau em awang chuan luk le kal hi ka form ani deuh bera han tu thlor chin ma ila na po ka she chang to mang lawa tlem ka han ba son deuh nu chuan Nightingale saka shamoi tak chu ka she chang tel tela thlan kong khar lam hnai sheta ka in sha ta wang chuan ka lom te a nakin dewa chuan thla engin aron chhun ni om tak thla fang tia leka eng lo zam lo jai hi ka han muta a chuta zet chuan thlan kong khar atanga ra ka lo lu thla kha ka thleng ta ani ti ka sheta a chu wang chuan kailon chip thlen chho sham ka tuma ma se ka chau em awangin pen khat po ka pen chho hlei thei lawa chulai hmuna chuan ka han ru zala Nightingale sham chu ka ngai tharenga moi zol chuang ta te hian ka sha a tun thlengin ka benga hian ala cham reng zonya chuti lai chuan voili lai dar aron jebal bala i hi khwa abar don ta ka chol to ri zok tiang ka ti a lung chwa dup lo zet maya chuan lung tum lu khamin ka han mu a ka chau to em awang ani ang chu amang an na zong chu thei hilin tui takin ka mu hil da bor pora kalau mu hil rei viau ani ang chu ka han thar le chuan to chamin ka thilo chau hi alo ni a luak te po chu a chhuak deuh hula se tu ang shim hian ka hong chu anangor mor meya ka han dap nak chuan ingran nung emoni kher don ni thani om tak te po chu nei hian ka sha a ka han khoi nem no ka che thota rang mang kheng chuan than chung thim lama chuan ka han paya ma se chu po chu min ti har tu thatak buka atang le ta ti chuan ka han hoi vela ma se thlaeng ni om tak ka han mu po chu ka mu le ta hau lawa eng dang ti deu re roi hian alo tha khi alo ni a kailon se zong te po chu mu thei deuh hian ka in sha lon chho chu ka tum ta nge a kailon top ka han chwa chho chuan thir kong khar chu ka wan ang re rona ka han soi chiam chena lunglian pui mai soi hin tum ang chau hi ani mai sia min pui ru ti in ka han au chiam chena ma se theire tak mai hian are bong maya kong khar thir dal kara chuan ka han bi a ka mi thla chuan pon lam phu zo le thingbuk moi tak te ka mu a ka swang to na chuan pon lam bawrak thiang him te chu ka han in hi tira
Rebra tui nai tak tak te chu lavin kalau eya ka tui hal dang char te po chu zia om deuh sot te hian ka sha a savadang te po chu an ron sham ve sep sepa ma se kanai tingel ero kha chu are da dai thunga tlema ka ngai to na alo fim le deuh nu chuan ka han hoi vela thim thama chuan eng emo war deuh ni om tak hi ka han hmu a ka han in chan chuan sa thau khon war hi alo ni a ke ni catholic ho hi chuan mi thi vuina a te hi chuan kan lek lam thin renga ma se pangai sam de bin hon le le pe lovin pung khar bula chuan an pe ta ni mei turani chu sa thau khon war ka han char chuan han in dak bel na chang ka shat phata a ka ke kor ip te a chuan ka tang ka ip cha bibor le kha ip le no album hi alo om hlau maya ka vai hlau ze album ero chu tangkarwa a siam ani awangin ani ang chu abaudai thunga no al ka nei ti ka sha chwa chuan ka sa thau khon war kha ka hal anga ka kwang om na lama khan ka vakal te re ngang ka tiril ru a lau le mang ang kur zoi zoi chunga zan kalau om tlei war na mun chu lau hau lawa wa fan le po chu ka du ve reng renga ti chuan khon war chi chung chuan than chung ril lam chu ka pan le ta a vendetta bung li na khon war chi a kan kal meu chuan lai ki ngi om tak tak hi an tlan dar chum chum maya than chung chu ka han fang vela killi neya siam ani a ru ro vom khom na chwar te kwang da na tur mun te an siam sang the a apya de wa chuan ka kwang chu ka va mu ta nge ya chik zetin ka han ena a man ro te chu an ti du da in an ti der de ple a ma se ka tan chuan chu chu ban ne na char sen ro lo ani da zo ka kwang munga chuan ebony thinga siam cross si alaw munga ta ka chawla ya min boy som tu father ngil nei tak khan cross tel lawa min phum chu angai a thalawanga atel ani nge in karinga ti chuan ka la a za takin ka fopa dam te a chuak le thei ngai te ka ni chuan kha pui thiam kha zon chwali a ka chan chin te shil ka tum rana tin ka kwang te chu ka han let vela a chung lama chuan fabiao romani ti ka piani le thla te a chuanga tin latin changin august ni som panga sang khazaria somriat palini in tuishi vein athi ani ti po a in siaka chu mini chu nimin pya lok kha ani sia kapa anjal na kwang en turin ka han pheile a kwang chu alo moi hle to a khu na puan te chu a thler hniang hnuang to a pya che a chuan kanu ka pian tir te atanga do taka min lo choi lian tu anjal na po chu alo om renga thim thama ka dap na lama khan khang kwanga te khan eng emo bul deuh she hi omin ka sha chu wa chuan khon war eng nen han en chan chu ka du'a ka han en chan chuan kwang dung zui song hian thir tlon ni om tak ton jat lai hi alo thur sanga akham zongin ton nga lai alo om boka tin kapa kwang chunga po khan tangkaro thal thur som de awang tan zongin thur nga lai alo oma chung kwang chiang ma a chuan za taka chingchi in kanu le pa kum engemaw zat thlan thim lo ngak to te chu mal som na dir sakin ka tong chaya ka tong chai thlan chuan ka sa thau khon bar chu alo tla a abula chuan thil clever hi alo oma ka han en chan chuan lung hlutlang hi alo ni reng maya chu tiang lung mat tam thlan chunga alo om ta mai chu mak ka ti hle maya ka han hoi vela ka din na bul loka chuan kwang lian zet mai hi alo om reng maya khon war eng nen chuan kwang chu ka han be changa amoi to ani che kang chu abang zau fe chu atla to a han en ngot chuan fit sari mi vel lai zal na kwang ni om tak hi alo ni a chem te zum lem a chan ve rong sena hnoi ti mai lo chu engma chin chana a om lawa tu ming ma in ja ka om heklo adang dai ema wang chuan a chung chu enge om te reng ti chu shat ka chak ta tlat maya ka lung hlutlang ken chu ka da tha sau sawa abang kil pop chu ti zau tomin king ni me rin ka han kwaya
a thing alo ro ram deuh to awang chuan ka phih tiak thei ta maya ka phih che zong chuan sabun ip lian fe hi a ron tla topa ka han en chan nak chuan rang ka zak le rin alo khata amak kher nya chu kwang chu ka han hon chuan ru ro mu tu reng reng a om lo ka ti to kha sum tam lu tu lal ber po in a o em tur khopa tam hi alo om reng mai ani chu a chung bera chuan sabun ip som nga lai mai rang ka chak le lung hu chetin reng tui ke blunga chei thi le ngun moi tak tak te lung man tam tang shol fe fe hi a khat tlatin alo oma chu mi hnuaiah chuan silk puan le velvet puan to ber chi tam tok tak thlep fel em a in thwa hian alo om boka chu mi sira chuan rang ka chaka siam thingpui sem thleng le no moi em mai hi alo om boka chung ba ka chuan sai ngau milim te ka pathir chem te chum thatak le a pai le dar thalang a kom tui ke blunga chei te hi a om boka tin among pha chuan tangka not France noi engemaw sa thi alo om boka tangka ip chu ka han ena ka han tham bel thina chung sum zo zai chu keima thlan chunga mi nge ani awangin tunge min ron chu pui to ang le ta vek ani to mai la bem ni chuti lai chuan tunge chung sum zo zai chu ka shat lawa lo da tanga yang le ti in ka ngai to ta thuta ma se kwang chunga chem delem asena zia kha parlemo chevela rugru hau to ning thang ber Carmelo neri a chin chana man chin kha ani ti ka she chhuaka e heu hetiang hi animo Carmelo mi swalpa ilo chin dan ni ngai le nang rugru fing berbek rem iwa han she kher vele rang ka chak zong tur chuan tu man mi thi khwa chu an run hau lawang le o Carmelo iwa han ngai san om ang reng si loi em ma se tu na zo mi thil ro man chu a fu zan talo ani hi mi thi a ngai thole ta chuan a she om tor mana te ma zong a po thak sak ve don ta che ani hi thil om lo an bik long chumo keile pathian te thil thon pe ruk te thil han nol tur khop chuan ka a bik si lawa kutling lawa ila khom ma ni se ikuta a om ai chuan ka kuta a om chu a thazok nge yang ti ro Carmelo ti in ka ngai to nau nawa than in kong khar cha bi an nei ro emo alu ruk na dang an cha emo ninge in karing ta a thok le khata chuan ka khonwar chu chemi ang hian amit ta thuta makka ti hle a ma se nol kala nei awangin kalunga shan pa lem lo ka han hoi vel chuan ta din na zon kwang da na shu la chuan eng chete hi alo zam lu treya ka papan na ya zum thum bok lek tura kwa hi alo oma chuta tang chuan hi alo tholu thi alo ni ka khonwar chu ka han chi le a mun dewa ka va en le chuan than in bang lung rem pali ngot mai chu po do a thing chunbunga no in alo oma chung thingbung chu a in rem het to te chiam lawa du du a koi mai thei ani a ke po chuan ka han lok thazung chunga patling leng hol hol tur hian a put hwang maya ke po chu ka tho aveng da hwaya kalom lu tuk chu ka thing hi a suduk tu hian ka sha a chu ong atang chuan ka han bi a apia lama phul ro rim rem te tui pui kama ram moi tak tak le van dum pol mu le po ka in be se to hlei lo te chu ka mi nge me chuan ka wa muta a mak ka ti em maya chu mai po ni lovin minit ne chung lekin than in po na chuan chuakin twal zo la chuan ka ding le ta mai le nga la tu na chuan lung in thim bera ta chu chwa in ka lo om ta pathian hne na lom thu ka soya katan chuan zalen na ni lo chuakin thi na ata nun na mangai te mel dar ang ton de na tur shing nun par ang kan tan za le the na tur chuan kol alo eng le than ta ani o Carmelo chuan alu chunga mal som na ka hlan zo sai hi sha se chuan ruk hi ban sanin sa khorong bol tu a in pe du hian ta ve ang ruk ru ma ni se alaka kavabana sa em sum le pai char sen lo le zalen na e thlan ho ro phum ruk nan mangin
abang te hi lo rek pok ru lo se zong than thim shi om taka ka thi hun tur ngakin beidong takin katal ngei om sia azar ka zo ang tuka mishang zar zo ve hi om thei takang mo karmilo chuan ka chan thaber ten katan anti aya lu le ro pui min lo tho sak reng sia ani tuka chan tha le tangkai hi khovela hian nei le thein ka injing lo hialani zingi chuak sara chuan lim em in thlan in toala chuan kadinga kariru chuan hetia ka chwa le thei chuan ka nupui du tak ni na inen kanin hule don chu ania kanin mangai ne chu engang takin zwal na sa angmo kan in chen ni khwa larei lawma se kan hun ton reng arap thak mai sia ka fanu stella ite pokha vo inni tlai nge hian kan ser thum buka ipu sui sakin ta then mule der don ani om sia a hlim nui te kha shatlan ka wanga phel tak em ka chan thaber guido ne na zan in tlai nge ya kan han in sibai tur chu awa han lim om zwal don em tunge kan him sia tur chu soi fia thiamang le chu chang ani lo zan in nge hian kan upui tu em ni na inen chuan kan pin dana kan khuma nge mai hadam taka mu in mangai na bia thu kan thung thar le don chi chu tyang lim na le lom na char chen lo wal vela ka han om tur chu ti a ka swang to lai chuan ni alo chwa ka jing bawrak cha le thiang lim du to ka katlan nu chuan than chunga chuan ka lut le ta a